Chawhma lam dar 11ah khan Lakewood Church an tih Joel Osteen-a thusawina hmun an biak inah khan kan va inkhawm zo va. Tichuan tunah chuan Falam biak in, Falam ho inkhawmna hmunah sharing tawi te, greeting te ka nei ve dawn a. Hei tunah hian inkhawm turin kan kal mek a ni. Pi Thangtein motor a khalh a, a fanute pahnih hnungah an chuang a. An fate pawh hian tun vawiin ni Sunday ah hian ni 23 a ni a, Pi Thangtei pawhin Kohhran pumpui tan tawngtaina hun a nei dawn a. Te berin recitation Bible chang sawina a nei dawn a, a u hi zai hruaitu ah a tang dawn nghe nghe a ni. Chutiang dinhmun chu kan pali hian motor pakhatah kan chuang a, nu berin a khalh a, Pathian malsawmna kan dawng nasa hle tih kha kan sawi duh a ni. Bul atanga tawp thlengin in lo ngaithla dawn nia, kan pastor thusawi pawh ropui hle mai. Helaia Houston-a ka inkhawmna biakin ah an kohhran hian biakin thar an sa mek a. Tunah hian biakin thar an la nei lo va, mi biakinah an la lawi a, tiang chuan inkhawmna ka va chhim thei, ka va tel thei hi ka lawm tak zet zet a ni. An kohhran Lalpan malsawm sela, member lo pung zel rawh se tih kha ka tawngtai sakna ni rawh se, ka lawm e. A tawp thlengin in lo en dawn nia. A thleng tikah nan ral pawl cu nan do thei ding i a net tiang nan do hnuah nan ṭanhmun cu nan hum ngah ding. Nan ṭanhmun cu nan hum ngah ding, a net tiang in do ding kan si. Kan nunnak ah a net tiang do dingin Thlarau Thianghlim pakhat cio kan hnenah cang ko hram seh. Thlacamnak kan ei cang. Organizer hi CBNA Youth Sunday hmang tlang ning kan si i hina khat lam ah phulitin nan hmu ve kan ti. Youth Sunday caan hmangtu ding pawl mino pawl caan pek kan thei awk lo pang sile bulletin kha kan zoh tlang cio ding te kha ka lo sawm. I mino Sunday ni ah mino pawl nih sabuti le sathar kan lo do ding i ka miruah kha tampi rak khawm cio ding in kha kan lo sawm te. Pathian thu thawng tla thazaang kan lak cio kan lak tlang cio ding timi te kha cumi kha hmai si bik siseh. Pahnihnak ah July nili ninga niruk kha FCC Tampa, Florida ah gospel trip fe ding kan si. Hina Sayama Moi nih Google Form te in tuah sak zau i minung hlei nga kim le long fe ding kan ti tu hi hlei nga cu kan luan thlang a ti fe ding hi kan si thlang i nu le pa pawl mino le senior kha si ding rua ti senior lam nu le pa pawl tla kan fanu kan fapa te an fe duh si le kha cu form khan rak fill out sak dingah zaangfah kan lo dil i siapa nih minung nan mal tuk le kan fe duh lo ning ati mithmai a sa tuk i minung nan tam lo cu kan fe lo ning ati te khana ro minung hlei nga kim le long kan fe ding kan ti ro minung hlei nga ta kan kim zau ro te senior le min tla tampi in thlun thai le kha kan bang oi zet ding te mi te kha ka van sim du. Pentecost ni tiang lam hruaitu Pathian si maw kan Pathian min thangṭhat ko seh. Tuchun hi kan theih biak in Bawipa Jesuh Khrih van i kai a si hnu Pentecost ni Thlarau Thianghlim i rong laknak a si i tong phunphun an tongmi theih lo tong theih lo tong an ti maw theih lo tong an tong i a rak ratu pawl i anmah le an tong cio an rak theih mi timi ka bal cang a siar thomi tirthlah bung hnih sung ta bung hnih bung khat isin bung hnih sung ta ummi kha tuisun tu nia tu ve isin Pathian lam hruainak thawng isin an thlang thei lung tampi kan nei ti kha ron sim ba tu chile na sok khom tu zum tu kan zate pakhat tampi lung na kan nei cun hi tok lama tla mi khual kan nei i kan sia pa nih ama nih aron hnik sak aron hnik sak le ngai dingi i cuna i malam caan khala tu ve isin Pathian thangthatnak ah kan za tein zokhal pen au tein ra sok khom kan zum cho pai timi te tla kha mal te tha rom rom te ka du Julie Julie hi biology isin graduate in laksak tu asi kan za kan bia cheu pai no na na. Chris Lai kha ani ka marketing in a si ding i business marketing kan nei deuh kha ani Chris Lai Glen High School in nga ta Phoebe Moy A ra thei lo i Jonathan nih khan a sak chih sehla. Zaangfah te Phoebe Mawi le Jonathan an unau in high school an i high school graduate in a sak si. Tumpi paruk a fate kul an cu tiang ah ti le sualnak i Sihmanhsehlaw Pathian nih laksawng cu kan Bawipa Khrih Jesuh thawng kan pe zumhawknak thawngin kumkhua nunnak a si. Palek i a tlumpi paruk a fate pakua, cu ruangah thil ṭha tuahmi hi ning hlah u sih. Ning lo te i kan ṭuan ahcun a caan a kim tikah rawl kan khawm ding a si. Cuti a si ruangah ka u le ka nau hla a tam zetmi Pathian i inn zaangfahnak ram ahhin nan ram pumpi cu a thiangmi le kawhhran tlak raithawinak bantukin Pathian hnenah pe u tiah ka lo dil. Cumi cu Pathian hnen i nan pek dingmi biaknak taktak cu a si. Cui hma ka hun zoh i mipi tam zet kan hmu. Zohhmanh in siachak lomi rawnpi an si. Anih cu phunkip le hmankip le hrimkip le tawngkip le isen a rami an si i Upa Kulon nih lakhi pakhat in hi puanrang an siltu pawl hi zohsawh an si, khawitak in caw an ra tiah i sut. Cule anih i hi mi pawl cu hremnak nasa zet sung ihsin pingdang in a ra sawkmi an si. Cu ruangah Pathian i bawi tokham hmai i an ding i biakinn chungah a hna cu a sun in an ṭum. Bawipa kan Pathian kan lungawi tuchun tuni caan ṭha sunglawi i hman ding le ruang kha dah hmaisa in na hnenah lungawi tu kan lo sim si. Bawipa cu lo silang hi tawk hmun i kan rat tikah hi tawk hi tawk i ka ra din tikah na hnen i thla kan cammi hi nangmah in cohlang sak hram maw kan kohhran nangmah in a liam cia nangmah in thluachuah malsawm in pe i damnak cahnak hnaṭuan theinak thazaang in pek ruang khalah na hnenah lungawi tu kan lo si a tang lai dingmi kan hmailam caan khalah ṭuan theinak damnak cahnak thazaang nangin in rak pe vi lo hrih hram aw cu lawng si loin hi dawh hmun ah na hak Sunday school in siseh mino nubu kohhran pi kaihruainak siseh kan pastor te in sungsang hrangah thla kan cam i An tuah an ṭuannak ah rianṭuan ah thinhar mangbangnak rak khat ah nangmah in hnem in nangmah in ron umpi in thinsaunak dawhtheihnak nangmah in ron pe hram aw. Cu lawng si loin kan kohhran sungah naupai lai kan um. Cumi naupai hrang khat ah thla kan cam. Nangmah in nu thawn, nau thawn a tik tu caan kim te ah dam tak le lungawi tak in an ṭhen awk theinak ding hrang khat ah nan hnenah kan nawl hlan a si. Kan ka rampi Kawlram buai ruangah a sukso ah a vak a tawi an um. Cutawkah Bawipa nangmah in an umnak cio ah nangmah in umpi in an mung bang an an hainak nangmah in ron theihsak in nangmah in lam ron hruai hram aw. Culawng si loin tu ah hi tawkah biakinn thar sak rero lai kan si. A liam ciami ah nangmah in thlawh in suai in umpi in kilven i lam in hruai i a tuahtu a saktu ziang tingkim nangmah in na umpi ruang khala na hnenah kan lo hlan a si. Cu lawng si loin a tang laimi hram khala kan lo hlan a si. Nangmah in umpi in lamhruai in kilkhawi in zamrang te i biakinn thar i kan khawm theinak cio ding hram khala nangmah in lam in rawn hruai bi bo hrih hram aw. Kan lo dirmi le kan lo ngenmi Kan lo ngen thiam lomi khal thluachuah tingkim mal in sawm ṭheutu tusu tu ni caan i kan lo dingmi le kan lo ngenmi khal nangmah in thluachuah in thluachuah ding ti zumnak thawn thla kan cam kan Pa kan Pathian. Pathian sualnak ka sa dingah wazaki ikha ko na maya Kan bia kan Pathian hin thangṭhat um ko seh. A lei in tuni thla cu Pentecost Day ni, Pentecost Sunday a si i Bawipa Pathian nih Pentecost ni ah zumtu pa Thiang Thlarau a toih bantukin Bawipa nih thar in tuni hin a hmun a rak suakmi zumtu unau nan zate par khalah Thiang Thlarau lo toih fingfing hai hram seh timi kha ron sim ka duh. I tuni hi a hlei in Mizo ṭong malte ka ron tel ding i kan van le e Lalpa malsawmnak kan dong in ka hria. Ka pu Jamie le Jonathan. Min rawn telpui a, min rawn khawmpui a, a lawmawm em em a. Pu Jamie-a hi chu ni hnih thum lai kan hnenah cham tawh niin a awm a, tah April, April nu leh pa inah maw a awm in la khawmpui chuan an pahnih khan rawn chho reng reng teh se tah hian maw rawn chho chuan pahnih khan Pathian mihman pakhat a si ruangah maw Mizo tawngin ka tawng tawng nghal ka van tum i chu ruangah amah hi Pathian thutla sim leh lomi a si i keimah i ka caan te kha a hrek ka hawih ding i khan keimah ka sim hlan te ah khan amah nih tete khannak a nei ding. Pu Jamie hi chu Pathian rawngbawl a nih avangin ka hun kha a chanve pek ka duh a, hemi ka sawi zawh hianin kei leh Jonathan a kan chhuk hrang a, chuan aniin minute 15 maw a hun enin amah khan a rawn sawi mai ang a, chuan Jonathan-a hi chu Houston-ah lo awm reng an lo hre lo va, ani hi scientist a ni maw, MD Anderson-a scientist hetah kum hnih lai ka awm tawh a tia tunah hian kan vawi khat hmuhna chauh a nia, in sawi ve reng reng ka sawi vak tur ka hriat lo vangin maw in sawi ve reng reng rawh ang. Aw kan dam tlang maw? Kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai vek u. I aw han sawi belh tur em em ka awm chuang lo, kum hnih kal ta khan Portland atangin ka rawn sawn a, a hmain Portland ah khan ka thawk ve thin a, Portland Oregon ah khan chuanin tunah hianin MD Anderson sawtah Methodist Hospital bul building ah khan kan thawk ve a, a position chu research scientist an tia, chu chu hei tun hi a kum hnihna chiah chiah a ni ta mai. Chuanin keimahni hi kan sawi chu sawi leh chuk tur chu Aizawl ah khan kan awm a, Chaltlang ah kan awm a, Chaltlang te kal tawh kan awm chuan Chaltlang ah khan nia umm keimahin ka awm a mahse ka ka nupui hi a lo la kal ve ang a eh tunah chuan ka la parol rih a nih chu awle ka lian mai rawh se awle ka lawm e. Lawmawm lutuk lawmawm lutuk Mizo kan unaute hi tuna keini lai ramah lai tlangah Kan tawnmi boruak hnenah chuanin kan ute, kan pate dinhmun tak takah an ding a, anmahni awm lo sela, mi tam tak hi ei lo leh in lo leh khawlumah pawh awm thei lovin awm tur kan ni. Anmahni hian min lo enkawl nasa em em a, an hmel hmuh ringawt hian mittui mittui ta dawn dawn a, chutiang khawp chuanin mi hi min lo hmangaih a. Pathianin an thinlung chungah hna thawk tihna khan emaw emaw Mizote kan unaute hian kan unaute an ni tia harsatna kan tawh hianin min lo enkawl a, kan harsat avanga in un inti unau chawp mai mai tur kha kan ni lo, unau reng reng kha kan lo ni avangin kan hlimna pawh kan lawmna pawh inti unau tur tun anga kan harsatna pawh inti unau tur zel kha kan ni a, hei hi Pathianin a keini rama kan tawp Burma rama kan thil tawn te hi Mizo kan unaute nen hian inhmuh lehna tur, inkusuih lehna tur hian Pathian hian remruat sel tih ka duh a, kei phei chuanin Kan tawng hi keimahni Burma rama awm chin tawng hi kan tawng hi a tam lutuk a, kan lungrual thei lo a hei te hi Mizo tawng te hi nge min rawn influence lawh lawh sela kan zavai hian kei Mizo tawng ka thiam deuh hlek a pawi ka ti miah lo a maw kei chu ih min rawn influence lawh lawh sela hmun khat an tawng vek ila kan lung thei rual awm ang e aw tih te ka ngaihtuah a chu chu tunah pawh vawiinah pawh kan hnenah hetiang a. Min rawn tlawh hi ropui kan tia, kan lawm em em a ni tih kha kan sawi duh a ni. Kut beng, kut bengin i welcome teh maw? Umm, mahse Pu Jamie-a'n a duh angin hun hmang turin kan rawn sawm ang. Awle, inzavain chibai ka buk cheu. Vawiini hun tha tak mai min petu Pathian chu fakin awm rawh se. Nikum lamah khan Sawlaiah Indianapolis ah khan Chin ho biakinn ah te hun tha deuh mai min pe a, mi sang lai mai khan rawn inkhawm a ropui hi ka ti a, khatiang em em a Pathian malsawmna helaia kan unau ten in lo dawng a, Pathian fak thei a, a biak in buk a hmun chhungah kal thei a, amah fak tura kan kal khawm ka hmuh khan ka hnuk te a ulh hial a ni. E sap ramah hei zo zai mai a in lo awm a ni maw? A va ropui em tih khan i ka nunah thu tam tak a sawi a. I vawinia hei ka rawn din theihna chhan hi kan sawi duh chu kha Pi Thangtei a awm a. Pi Thangtei hnenah khan a theih chuan Sunday ka awm dawn si a, greetings, short speech a maw min pe thei ula ka lawm ngawt ang e tiin ka sawi a, ngatinge tih chuan nikum khan e Australia ah. Chapchar Kut kha hmang turin Guest of Honour in ka zu kal ve a, Pi Daduhi zaithiam nen khan London atangin kan kal vang vang a, tichuan hun kan zu mang a hlim takin ka nu hi i harsatna nei miah lovin damlohna pawh nei si lova, kum 95 a ni tawh a ni. Kum 94 a nih khan i hmeichhe zaipawlah Bethlehem vengah khan zaipawlah a la awm a. I Jerusalem ka in ropui hming duhawm tak mai chu tih hla kha an rem a, ropui hi ka ti a ni. Chuan kan veng nu ho hmeichhe ho te hnenah pawh lawm thusawina te ka nei nghe nghe a, ka ti ang khawp a, hmeichhia Mizo Kristian na ah ani chu a tar tawh, a pu tar tawh, a pi tar tawh tih sawi lova i khatianga hla an han rem khawm thei an ni upa tawh kha. Vawiinnia an tan, a tu leh a fate tan kan tan hian ka nu kha an va chawi mawi em tih kha ka sawi duh a. Tin ni 22 a lo nia May ni 22 chawhnuah hian ka thlawh chhuah a ngai ta a, ni 21 khan ka nu nen pawh kan inbia a, a tha vek a. Mahse ni 22 khan i kan inbe lo va, London ka thlen hunah kan inbe dawn nia ka ti a. Tichuan dar thum leh a chanve ah khanin I thlawhnaah khan ka thlawk ta a. Melbourne atanga London kha darkar 22 a ni a. Doha-ah khuan darkar khat break kan nei a. Chumi hnuah chuan kan han thlawk leh a, van sangah sang takah thlawhna ka thlawh lai hian mak lutuk mai hian ka telephone thlawhna hian a uak tih pawh ka hre ngai lo va. I a chhan chu aeroplane mode ah dah ru an ti thin a ni. Aeroplane mode a kan dah kha chuan call te kan accept thei lo tura ka ngai a. Tiang chuan mahse ka lo dah theih nghilh a, silent ah erawh chuan ka dah a. Vibration a ni a. Van sang tak mai a kan thlawh laiin Rebecca Saimawi zaithiam kha inhriat ka ring a. Ani khan mi rawn phone ta tlat mai a, ka phone kha private khan hawng kha. I nu chanchin i hria eng tu eh i nu chanchin i hriat tawh ka ring a, i pawi ka tih thu ka rawn hrilh dawn che a rawn tia enge ni ka tia, i nu in chatuan ram a pan san che tia ka hnuk a ul a ni. Mipa mah ni ila nu te meuh enkawl hman lova kan awm kha ka rilru na em a, ka mittui tla zawih zawih a ka insum zo lo. Mahse Pathianin tawrhchhelna min pe a, tichuan van atang chuan thlawhna chhung atang khan ka nu chu ka video ta. Kan te ber ka nu enkawltu hian ka nu khi ka u nimin khan vawi nga lai a hming i hming a hming i lam a, khi thlawhna atangin van sang atangin a rawn au che sin chhang rawh a ti a. Mahse, min chhang tur a awm ta lo va. Ka thlawhna kha hawi tir tir thei a, Mizorama thlawh luh kha ka chak lutuk, ka chak ber a theih loh. Tichuan, London ka thlen nan darkar sarih a la ngai a, tiang chuan lungleng takin, hreawm takin ka hun ka hmang. Mahsela, London ka thleng a, a vuina erawh chu ka thlir hman hlauh a. Chuvang chuan vawiin ni hi ka nu ina chatuan ram min pan sanna ni a ni si a. A mite hnenah Pathian mite biakina inkalkhawm dawn tih ka hria a. A hran pa in nizanah ka thlenin ten chawhlui min kilpui tawh a, ropui ka ti em a, Pathian mite that zia ringtu nih hi a va ropui em, a va nuam em, a va thlamuan tlak em tih kha ka sawi duh a, tin helaiah ka lo kal a, keiman ka lunglenna te, ka rilru natna te, hreawm ka tihna te inzinga ka sawi khan ka nuam huai dawn hian ka inhria a. Chuvangin in kohhran ina helai pulpit a ding thei tura min sawm ai min dah min pe min pe hun min pe hi in chungah ka lawm tak zet zet a, in kohhran Lalpan nasa takin malsawm cheu rawh se tih kha ka sawi duh bawk a. Tin hei chutih lai chuan Jonathana a rawn leng a, Sawlaiah sharing tawi te ka nei dawn a, rei lo mahsela khawngaihin min rawn tawiawm ta che. Ka ti a, hei a ni pawh rawn inpe vawi nia hmel kan hmu te ka lawm em em a, tin helaiah unau ka nei cheu a, tunah chuan ka mikhual tawh lo. Khawvela ka lo tlawh chak em em mai, Texas lehkhabu ah te kan naupan laiin kan tleirawl laiin. Cowboy bu te kan hria thin a, kei phei chu sipai ah kum sarih lai ka tang Artillery ah Indian Army ah tiang chuan London ah te ka awm a, hmun ka bei nasa a. USA hi i vawi nga ka rawn kal na a ni tawh a, mahse Texas tlawh thei lo hlir hian ka haw leh thin a, hun ka nei thin lo a ni. Helaia hman nimina min rawn tlawhtu kha i Win-a a intia, ani khan kha mi rawn phone a helaiah ka awm tih an hriat khan nimin pawh mi rawn lenpui nghal a, mi rawn hruai chhuak a, Pu Jimmy i lo kal tih ka hria ka ti a, kan inhre daih tawh a maw ka ti kha kan vawi khat inhmuhna kha a lo nia, khati khawp khan ka tan a rawn inpe a, a rawn inphal a, a hun hlu te min rawn pe te kha ropui ka ti. Khawvelah hian khawi hmunah pawh awm ila, rinawmna te, dikna te, taimakna te i vawng zel ang u. Naupang te kha la awm sela han sawi hi ka chak a, i nu leh i pa chawi mawi rawh tichuan leiah hian i dam rei ang tih kha a ropui ka ti a, ka nu tan hian ka zawng zawng ka inpe a. Lalpan Malmi sawma London-ah restaurant kan nei ta a, Pathian hnenah i lawm thu hi ka sawi nasa lutuk a, Lalpa, heng sap ho rual zingah inhlawhna ka zawng thin a, i ka hmel min han en khan khawchhak hmel ka pu a, min hnawl leh thin a ni. Ka passport an ina Indian passport a lo ni bawk si a, khang avang khan hna te kha ka hmu thei thin lo a ni. Marawh chu Lalpa ka au a, biakinn hi ka pan thin a ni. Biakinn ruakah te hian ka tawngtai a, ka au loh loh thin a, ka tap a chang phei chuan min pui rawh. Employee ni lovin employer vawi khat tal min nih tir rawh he London khawpuiah hian ka tia, ka dilna Lalpan min chhang a. Chuvang chuan. Vawiinniah hian kan nu leh kan pa te, kan pi leh pu te avanga vawiinnia keini helaia awm ho hi malsawmna dang an kan nih zia hi kei kan theih ni lam tih ka hlau thin. Vawiinnia helaia ka thleng thla in ropui ka neih tak avang khan ka nu te, ka pi te, ka chhung te ka hlam chhiah ang tih ka hlau a, chu ai chuan ka u leh nau te zawng zawng tana malsawmna ni thei turin Lalpa tun aia ropui zawk hian Min dah thei ni tih ka hriat avangin min dah rawh tih hi Pathian nen a dil phal tur. Lalpan he khawvela kan neih te thil awm zawng zawng hi i keimahniin kan zir a nih chuan a phal vek. I tan khan a phal, ka tan pawh a phal. Chuvang chuan engmah hi Lalpan ui a nei lo. He rama thil tha zawng zawng hi in ta a ni a ti Lalpan. Chuvang chuan kei ngei pawh helai ram hi ka ta lo ni reng tawh mai. Unau ka rawn nei cheu, chhungkua ka rawn nei tawh cheu a, ka rawn mikhual tawh miah lo. A hma ka chuan mikhual tura hmelhriat neih lohna ramah ka rawn inngai a, mahse hei zozai biakinn a lawi tur in lo awm a, ka tawng hre tur a ka thusawi ngaithla thei tur in han awm ringawt pawh kha ka tan chuan malsawmna a lo ni daih tawh a ni. Hei hi Pathian min hunna a lo nih zia te London-ah ringawt ni tawh lovin, Khawvel hmun hrang hrangah Lalpan zin turin tian min tir chhuak ka ti mai a, ka zin kual ka zin kual tawh mai a, a tulna apiangah thu te kan share leh thin a, Pathian ropui zia hi i puang chhuak zel ang u. Thil siam ten Lalpa ropui zia an puang chhuak a, pangpar ten Lalpan awm rawh se ti a, pangpar pawh kan han phun a, tui kan pe a, an rawn par mawi takin an rawn par thin a ni. Khang zawng zawng khan Lalpa ropui zia an rawn puang chhuak thin. Keini hringfa te hian Lalpa ropui zia hi kan puan chhuah a ngai. Khawi hmunah pawh i hnathawhna ah te, i hnathawhpui te kha sap an ni mai thei, ah Mexican pawh an ni mai thei, eng mi pawh ni rawh se, eng ang pawhin lo hmusit che sela, rinawm leh dik taka an zinga hnai tawh chuan i zahawm. Tunge i Pathian tiin an rawn ring ang a, an rawn zawng ang a, Lalpa Pathian kha chibai an rawn buk ve tawh dawn a ni. Kan zavai hian missionary kan lo ni thei a ni tih kha vawinia hian in zingah ka puang duh a. Tin, nu leh pa kan la nei a nih chuan, pi leh pu kan la nei a nih chuan theih tawpin i hmangaih ang u, i show ang u kan hmangaihna hi Lalpa tan i pek chhuak theuh ang u tih hi Ka rawn sawm duh vai chungah lawmthu ka sawi a, kan thusawi te kan za tan Lalpan Malmi sawm sak rawh se. Kan lunghawi kan lawm e tihna tih langna tir nan kut vei khat in veng leng. Mahse chuanin kei nih mal lai minute mal lai te Pathian thu hrawmkhawm kan tum sang ding. Siseh tuna tunai ah kan chim zo hi tuni cu Pentecost ni a si i Thiang Thlarau hnaṭuan a thawk awknak ni khal a si i Thukam thar timi hi Thiang Thlarau Pentecost ni siin thawk awk ti khal in an ti i Thiang Thlarau hnaṭuannak cu Pentecost ni si in tuni tiang zumtu kan nunnak ah hna a ṭuan rero. I zumtu kan nunnak ah Pathian hnaṭuannak, Thiang Thlarau hnaṭuannak a um kan ti i Pathian ziangtin si Thiang Thlarau nih cun zumtu hnenah hna a ṭuan timi kha mal lai hin ah sim thei le langhter thei kan rak tum pei. I Bible caang ka thimmi Galati bunga ka rak siar ding Galati bunga kulvan ni sin ka rak siar ding sikhalsehla thlarau i a rak suahmi cu duhdawtnak lungawinak hnangamnak lungsaunak mizaangfah thiamnak ṭhatnak rintlak sinak nun nem tangdornak le supawk theinak tla an si. Cu bantuk rak umnak ahcun dan cu a ṭul nawn lo. Cule Jesuh Khrih i ta a simi pawl cun kan taksa ruang, kan taksa hurnak le hiarnak pawl cu thinglamtah ah kan khen Thehzo thlarau in nunnak in pek zo ruangah kan nunnak khal hi thlarau amah i uk ding a si. Puarthau ding kan si lo. Pakhat le pakhat thinṭeu ter awk ding kan si lo. Iksik awk ding khal kan si lo. Cathiang Bawipa thar in thluasuanak in pek sak hram seh. Atu nai ah hin ah Paul nih Galati hnenah a simmi cu Thiang Thlarau i rah, the fruit of Holy Spirit, Thiang Thlarau i rah cu ziang pawl a si timi a sim tikah kan theih dingmi ah mal pakhat te van sim ka duhmi cu Paul nih Thiang Thlarau i rah pawl cu a ti lo. Maw? The fruits a ti lo. The fruit. Singular a si. Plural a si lo. Asinain a sim tikah phun kuai a sim. Duhdawtnak, zaangfahnak, tangdornak, nun ziang ti ding, supawk theinak he a phun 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 kua in a sim ko. Paul nih Thiang Thlarau ra cu phun kua um i phun kua sungah phun li tal na rah ding in ti lo. Maw kan thei theinak ding ah ti. Phun kua um i phun kua sungah cun a si lo tala phun hnih tal na rah ding in ti lo. Paul nih a sim duhmi cu ziang a si ti a si le cu himi pawl muangmawi rah pakhat a si. Rah pakhat a si i a yahta pakua a um ti kan theithiamnak dingah ti a yahta pakua um. Rah pakhat rah pakhat lawng a si cu ruangah zumtu kan si i Thiang Thlarau cozomi kan si a si ahcun hi rah pakua hi kan nunnak ah um hrimhrim dingmi a si ti. Pathian min thangṭhat um ko seh. Hi pakua hi a um hrimhrim dingmi a si. Duhdawtnak a um hrimhrim ding. Zaangfahnak a um hrimhrim ding, ṭhatnak a um hrimhrim ding, rintlak sinak pawl, nunnem tangdornak pawl, supawk theinak pawl, hi pawl hmuamhmuai pakhat an si. Rah pakhat sungah a ummi a si. Ah, kei cu duhdawtnak cu ka nei na tein supawk theinak ka nei lo ti hnga lo ti law. Kei cu miṭha cu ka si ko nain Thinsupawknak ka nei lo. Asilole gentleness an ti maw? Kindness le gentleness. Cu vek ka nei lo ti kha a um lo. Paul nih a simi cu hi pum pakhat a si ruangah a ti. Cu ruangah hi Paul a neitu hrangah cun dun le dan timi kha a ṭul nawn lo a ti. Dun le dan a ṭul nawn lo. Cuti kan ti tikah cun ah ziang ah ti le Pathian rundamnak kan co i hi pawl maw maw kan co thlu zau i Pathian nih Jesuh nih kan hrang ah thinglamtah par ah a thihnak ruangah Pathian nih hmuh ah mithiang kan si zau a si ahcun sualnak tuah hi a thiang ma si tiah kan ruat men ding a si lo i a sim duhmi Paul nih a sim duhmi cu ziang a si ti si le cun hi pawl a neitu hrangah cun dan a ṭul nawn lo ti duhnak cu hi Thiang Thlarau a nei zomi hrangah cun amah te a lulu in a luang suakmi kan nunnak sin cu pawl cu midang hmuh thei ding an luang suakmi a si a luang suak dingmi kha a si kha a pakhatnak ah ziang a luang suak ding duhdawtnak Paul nih duhdawtnak Pathian amah rori khal cu duhdawtnak si ruangah duhdawtnak ta he cawng ciammam hi sorry si duhdawtnak duhdawtnak timi cu ziang si ti si le cun mi nih in duhdawt ruang in kan duhdawt awk khi si lo scratch my back and I will scratch your back timi kha cu a si lo. Ka zaang in kheu aw la kan na hak lai kan ti ring cu si lo kan zaang thak cheu kan na hak lai kan zaang kan kheu awk cu kheu i in kheu ve lo le cu kan duh lo cu maw nang na caan kei ka caan ki kheu awk si cu kha ve kha mi ka duh dawtnak a si lo duh dawtnak timi cu in kheu lo kha le ka lo kheu ding ti khi si ka para na ṭha lo si hal le ka ṭha ding Pathian in duhdawtnak cu misual kan si rero lai ah a ti maw Rom panga sungah misual kan si lai na cing in khan Pathian a fapa in pek ti a si. Pathian min thangṭhat um ko seh. Kan ṭhat ruangah si lo, kan ṭhat hnu ah si lo, kan sual rero lai ah Pathian in duhdawt. Cu bantuk in cun kan nih khal i kan par i ṭhalomi kha duhdawt ding kha Pathian in fialmi cumi cu Thiang Thlarau na tuan i duhdawtnak a ka pe lak timi cu si. Minung pakhat le pakhat duhdawtnak cu in duh le ka lo duh ve ding ti. Asinain Pathian Thiang Thlarau i duhdawtnak cu in duh lo khal le ka lo duhdawt ding timi kha pakhatnak ah tawi zong tete kan sim ding. A pahnihnak ah lungawinak. Paul nih Filipi bung li a ziang ti Bawipa thawn nan pe zawm awknak cu nan lungawi ringring u. Lungawi ringring ding kha zumtu kan nunnak a si. Zumtu si i thinphang ringring in um ding kha a si lo. Cu lawng si loin kan lungawi ding kan hmel hrimhrim ah mi nih in hmuh tikah ti lungawi hmel pu dingmi kan si. Kan mit kan kan thinlung lawng ah si loin mi in hmuhnak hrimhrim khala khan lungawi lungawimi kan si dingmi kha Paul nih duhnak a si. Tawinak tete kan sim ding maw kha caan um lo ruangah a pathumnak ah cun peace. Peace a ti tikah hin hnangamnak ti hi Paul nih a sim duhnak hla si ding i cumi si loin remnak ti khan in sim ka duh. I pahnih in ka run sim ding. A pakhatnak ah peace timi cu hnangamnak, zumtu kan nunnak ah ziangmi si ṭul ti a si le cun hnangam te um thiam. Asilole Zumtu kan umnak ahcun kan umnak poah buainak a sawhtertu si lo ding. Zumtu kan umnak poah remnak a sawhtertu ding kan si. Community pakhat khat kan um a si khal le kanmah kan um ruang i buainak a sawhter chih ringtu kan si pang pai maw? Kohan khala buainak a sawhtertu maw kan si ding remnak a sawhtertu ti. Matthai ah ziang a ti, remnak a tuahtu pawl cu mi thluachuak an si ti ziang ah ti le Pathian nih fahniang tiah kawh an si ding ti a si. Cu Pathian nih remnak tuah cu duh tuk. Pathian nih fahniang tiah kawh a si. Kha remnak, peace timi cu remnak asilole hnangamnak. Pathian nih ziang an ti Matthai paruk sungah ziang a ti nan inn ding le nan ei ding le silh le fen hrangah thinbang in um rero hna ui pawl cu zum lotu pawl in buaipi mi a si thai sun hrang khala thinphang in thinbang in um hna ti si cu zumtu thlarau a neimi nih cun cu pawl kha daihnak hnangamnak kha kan nei dingmi kha Pathian in duhmi a palinak ah ziang si ti a si le cun patient asilole long suffering dawhtheinak lungsaunak kha kan nei ding harsatnak kan tong a phunphun in zumtu kan si ruangah harsatnak tong lo ding a um lo kan ti zo kha cu ruangah zumtu kan si si khal le kanmah le ton cio in harsatnak kan ton ding kan nih kan ram a si le cun Kawl ralkap ruangah harsatnak kan tong inn that kan inn lo an khang thlu kan inn kan mah le inn le lo ah kan um thai lo harsatnak pawl cu pawl hmuah kha endurance dawh thei tein um ding kha Thiang Thlarau nih in fial mi nih khat lam in beng a si khat le khat lam beng ve ding kha Thiang Thlarau nih in fial mi a si lo Thiang Thlarau nih in fial mi dawh theinak in fial dawh theinak kha nei nei thei ding mi kha in fial harsatnak kan tong khal a si le dawh theinak mi nih kan par i thil ṭhalo an tuah i mi nih in rel sia ti mi nih in ti si le ka ti ve ding ti nak si loin dawh theinak thinsaunak kha Thiang Thlarau nih in pekmi a si cu pawl kha zumtu kan nunnak i kan neih dingmi pawl a si a panganak ah ziangmi si um sa a panganak ah cun kindness kindness mi zaangfahnak Cu Efesa ziang a ti ti sin cu pawl ai ah pakhat le pakhat zaangfah thinnemnak nei ton awk u a ti. Khrih sungah pakhat le pakhat ngaidam ngaidamnak pakhat le pakhat ngaidam awk u a ti kha. Kindness ti zumtu kan nunnak ah zum lotu pawl hmanh kan tluk lo caan tampi um men men. Curuang kindness kha kan nei tul. Cun a paruknak ah goodness, ṭhatnak, ṭhatnak timi cu a tampi. Ṭhatnak cu tunai ka simi pawl maw ka ṭhatnak a si cu ti. Curuang ah ziak ti ṭhatnak hlei ce himi zawn ah ziang si ṭhatnak ti ah ka sim duhmi ti a si le cun zumtu kan nunnak ah kan hmuhmi ziang tinkim khi positive in hmu thiam usih. Cumi kha ka sim ringring ṭheo. Kan nih kan tonmi ziang tinkim kha negative in hmu kan tum ringring. A siatnak lawnglawng kan hmu tum ringring cu. Bible ah a um lo natein kan sim ṭheomi ka theihmi cu Jesuh le a dungthluntu pawl kha lamzin ah an vak. An vak i lamzin kap ah uico a thimi an hmu ti si maw? Uico a thimi a ui i a ṭawtmi kha a takpum ah tholung pawl a ummi kha an hmuh tikah a dungthluntu pawl nih a va fih a va nung ven ti i lamzin dang sin an pial i ai tin ti khin an jiang lo ti si maw? Asinain Jesuh nih cun a zoh ve i a ti. Jesuh nih cun a zoh ve i khai uico te kha a hote kha a lang i a hote cu a var muai ve ti ti kha Bible ah um lomi sinah an sim ṭheo maw? Kha. Cumi cu ziang nih sim duhnak cu midang nih cun a ṭhat lo zakhat sungah a ṭhat lonak sawmkua pakua sim kan hmang ṭheo. Asinain Jesuh nih cun a hmuh ve dan ahcun a ṭhat lonak sawmkua le pakua um ko hmanhsehlaw a ṭhatnak pakhat te kha ser thiam. Kannih cu ziang tinkim kan hmuhmi le kan tonmi hi a ṭhat lonak lawnglawng hmuh kan tum cu. Midang nakin ka thei ka thei hlei ce ti hi kan ti hi kan piah awk duh si ding tiah ka ruat bik maw? Midang hmuh lomi ka hmu ka hmu thei ti khi kan ti awk duhnak a si ding tiah ka ruat. Pathian hrimhrim nih ni sarih sung niruk sung thil a sersiam tikah a sersiam i a sersiam ṭhe le a zoh i siang a ti a ṭha ti Pathian kha nih a ṭha ti zomi kha nang nih negative in na hmu ring a ṭha lo ti kan cu a zumtu kan nunnak ah ṭhatnak timi kha kan nei ding a si. A pasarihnak a ziang si ti si le cun faithfulness, rintlak sinak, rintlak sinak a thupi tu zumtu kan nunnak ah Rintlak te kan um dingmi a thupi tuk. Zumtu rintlak lo ka hmu tam tuk kan kan riah sia tuk a si. Zumtu a tio ve nain Khrihfa ka si a tio ve nain Muslim hmanh a tluk lomi kan tam tuk. Hrukhrol sim kan hmang, kan rin zum zumtlak kan zumtlak kan um lo. Biaknak dang man kan tluk lo. Kei cu ka ti ring ring. Thil dang ahcun mi ka tluk lo thla si men ding nain ziang vek a si kha le zumtlak sinak cu neih ka duh ringring, ka zuam ringring. Sumpai thu kha lah siseh zumtlak si ka dum, zumtlak si cu ka duh, ka tum ringring. Thil dang ah qualification tampi ka nei lo si khal le zumtlak sinak kha Jesuh nih a ti cu Luka hlei kua sungah tahsunnak a sim maw? Tahsunnak a sim. Bawi pakhat cu a ti khual le tlawng zik i a nen um pahra ko ha i tangka ngun tangka pakhat cia a pek ha i khah hi tangka in hin sum rak dawk ni ku law tiah a ti ha i amah khual a tlawng. Khual a tlawng i rak tlung sal tikah hnen um pawl kha ko hai tikah hnen um pakhat pa na ra i bawipa ngun tangka pakhat i pekmi khan sum ka rak dawng i hi a let hra ngun tangka pahra ka suahpi so kho a ti tikah bawipa in ziang a ti ti si len hnen um ṭha hnen um ṭha rin um thil mal te para ngun tangka pakhat te par rin um te in na um ruang ah ram pahra uk tuah ka lo tuah ding cu a Jesuh khal nih rin umnak kha hmai ah sual i a sim a si. Curuang kan lung ah nubu Sunday ah khala ka ti zau kha. Khrihfa nu le pawl kha pa le pawl kha sela nupa sinak khala hin rin um te kan um ding rin um te kan um ding a thupi. Laimi tam tuk kan mualpho zo si. Laimi tam tuk kan mualpho zo nupa sinak khala kan rin a um. Cun thil dangdang ziang vet kan tuah business kan tuah si khal le rin um tein tuah usih. Business kan tuah si khal rin um tein tuah usih. Kan nih Laimi le Laimi cu aw Laimi te a si kan thazaang kan pek ve ding van ti ngam ding hmanh kan um nawn lo cu. Ziang ah ti si le cun advantage kan la ko tuk. Ziang hmanh a thei lo tiah kan ruat cu mu. Laimi cu ziang hmanh thei lo tiah mi dah miphun dang kan ṭih i kanmah le mah kan ṭih lo advantage kan la ko cu. Cu rin um tein miphun dang par khala kan rin um ding i kanmah le kanmah par khala rin um tein um tum ding kha kan si. A pariatnak ah gentleman nunnem tangdornak ka ti. Nunnem tein tangdor tein thlarau thianghlim i hnaṭuannak a neitu thlarau thianghlim dongtu nih cun nunnem te le tangdor tein kan um ding a si. Jesuh nih a ti si, ka hnen ah ra u a ti. Phurit a phurmi pawl ka hnen ah ra u, ka kawl rak phur. Ziang ah a ti. Kei cu nunnem le tangdor ka si a ti. Ka zia hi ziru a ti. Ka zia hi ziru, kei cu nunnem le tangdor ka si. Cucu Thiang Thlarau nun, Thiang Thlarau neimi nun, nun can a si. Nunnem le tangdor te kan um ding. Tha. Pakuanak ah ziang sim. Self control. Supok theinak na yu ti si. Supok theinak tu tuk tu lai ah thin a har zetmi cu lai pa le kan tampi zu ah kan control a thei lo. Kan neh thei lo. Zu in hi a ṭhalo ti kan thei kho natein self control kan nei lo. Zanram a rak si ahcun kan tuah ṭheomi kan tuah kan control awk thei lo. Thin a na zet a si. Ti addiction ve addiction kha control a ṭul. Cu ruangah nang te ziarmi sin a control ding, self control ziarmi sin neih ding a ṭul. Phunzainak maw phunzainak khal kha ṭhalo ti na thei ko natein a cin ah na nei i addiction ve ka si thang i phunza re rak au re lo rak re lo nupi rak hmang maw pasal rak hmang maw fanu fapa rak hmang maw cumi pawl self control na nei ding self control nan nei tu kan nei tu cun mi thangsiat khal hi mi a lem kan ti zo kha maw cu pawl khal kha self control nei tu aw ka tuah mi a ṭhalo ti thei ahcun self control nei ding cumi pawl kha ziang si ti si cun Thiang Thlarau na sung i ummi Thiang Thlarau kha Pathian in a thla na cemnak in biakinn na ratnak in Bible na siarnak in cumi pawl kha Pathian nih pumkhat theipum pakhat bantukin a lo pek zomi a si na sungah a um zomi a si na hmang lo ruangah khan an cangbai lomi sawl a si cu kan hmang theinak dingah cumi pawl duhdawtnak pawl le daihnak pawl le supawk theinak pawl le ṭhatnak pawl muah kha zumtu kan nunnak ah Thiang Thlarau i pek zomi kan si ruangah kan nunnak sin mi nih an hmuh theinak sin a luang suak theinak dingah khan kanmah nih taun kan nei i cucu ziang si ti a si le cun Thlarau ah Pathian nih a thla cu Bawipa kan nunnak ah Thiang Thlarau kan nunnak ah hin mi an hmuh theinak ding kan luang liam maw tiah thlacamnak thawn in kan ṭang i cu bantuk in thlacamnak nun kan neih a si le cun cu mi duhdawtnak pawl cu mi nih a lu in an hmu thei ding gentleness pawl kha mi nih a lu an hmu thei ding na neh thei lomi pawl khal kha neh thei zu in kuak fawk ti ve Khai ni huam ti ve, kunya khai ti ve pawl khal khi thlacamnak dah ti lo in cun ne a har tuk cu self control a har tuk. Nupa sual a khal self control a har tuk. Cu ruangah cumi pawl kha thlacamnak in Thiang Thlarau hna a ṭuan lawngah hi tawk sung i ummi kha kannih cu Thiang Thlarau khabi pawl maw a neimi kan si ko natein khan ziang hmanh na ṭuan thei lo i ding khan hinah sungah kan khum menmen. Kan khum men kan riat men cumi pawl kha hna an ṭuan suak i mi an hmuh theinak ding ah nangmah keimah nih kan nunnak kan train a ṭul i thlacamnak le Bawipa thangṭhatnak zerpi ni rak khawmnak maw asilole Bible siarnak in maw kanmah le mah kha thar thawk i thlarau kan neihmi kan sung i ummi thlarau kha midang hmuh theinak dingah midang hrangah luang suaktu ding kan si dingmi kha Thiang Thlarau hnaṭuannak a si. Curuangah tuni ah Pathian nih in pek zomi kan sung i um zomi Thiang Thlarau kha tuni Pentecost ni khala a thar in in bur khat liam sal in midang i hmuh thei dingin zumtu kan sinak kha midang mit hmuh ah midang theihnak ah midang i kut i tham thei dingin kan nunnak sin luang suak thei ding Bawipa nih thar in thluachuahnak in pek sak hram seh. Amen. Pathian tuni ah nangmah i duhdawt zaangfahnak zuar Pentecost ni tla hnangam lungawi te hmang thei in nangmah lo biak thei in le nangmah sunlawinak lo pek thei ding in caan ṭha tla in pek lawng si loin zumtu kan nunnak ah Thiang Thlarau in pek cia zomi ṭuan suak thei le luang suak thei ding a thar in Thiang Thlarau in bur khat ding kha na zaangfahnak kan lo dil sal a hlei in tuni ah kan hnenah kan kawhhran sung ah graduate mi minung pali tla an um toka Jonathan tla siseh Phoebe tla siseh Chris Nai tla siseh Julie tla siseh tlawng in ṭha te the suak in nangman lam na hruai hai i mai lam an tlawng kai nak ding khala nangman hra suak pe ve bo hai hram aw a lei in Julie le Chris Nai tla siseh bachelor degree ṭha ten the suak zo ni an nu le pa ni ko khat ah lungawinak nangmah te sim in ti le rawl te tla in timtuah sak a si hi ti le rawl tla ai tu kan za te nunnak a thlasua cang hram seh la cuticun Julie le Chris nai an hmailam an nunnak ding par khala siseh a nu le pa in sang par khala siseh thlasua cang hram seh tiah na zaangfahnak kan kal lo dil Pa Pathian i duhdawtnak Fapa Jesuh Khrih zaangfah lai natnak le Thiang Thlarau umpinak hna cu Dunia hin hmun a ra i amah Bawipa Pathian a biak i a zultu unau nan zate par atu le kumkhua in hmun camcin ko seh. Awle khati zong kha May ni 23 2026 ah Houston, Texas, USA Falam biakinn ah ka hun neih te le ka inkhawmna te ka rawn cover thei chhun chu lo ni leh ta. Thlirtute in zavai chungah lawmthu kan sawi a, min la subscribe lo te in awm a nih chuan khawngaihin subscribe button kha min lo hmeh sak ula, video dang pawh kan la rawn dah zel dawn a, kan video tam tak thlir tur a la awm dawn chung te chu min lo thlir sak zel dawn nia, in zavaiin Lalpan malsawm vek chu rawh se, next video ka inhmu leh vek dawn nia, bye bye vek ule.